Thilmak le Hlauhawm episode 12 in Hrang Fiahna Thilthleng Mak camera lak fu te. Texas A&M University zirlai pakhat chuan a awmna hostel dawmah chuan thawmmak tak tak a hre thina ti chuan zan khat chu video in a recorda. Kan hmu angin ama pawh hian a hlau ve ni ngei tur ani a thori huam kawngkhar te chu ama a in hongin a in khar le a maddress pakhat bang henga in tung chu chawina tu om ni om tak mai hian a in theleng dawr mai ani thawm omna lam chu panin en fiah zelma se engmah phei chu a hmu chuang lo he zirlai naupang hi eng emaw hmuh theih si lo chuan a ti buai ni nge in alanga he thil thlena tanga rei lo te a he a room hi a chhuah san nal ani. Phil coach tia hriatlar hi a thian tenen Paul andina an Paul hming chu Wisconsin Paranormal Society ani ani ho hian hmun Hrang in Hrang nia an soite chu chui chiangin a hmuna akalin camera nen an thok chok thina ma se tun tuma hi chon Phil coach hi ama chawa kalin theater Hrang nia an soi chu finfiah atuma camera te a set fel hnu chuan a thuta wanga. I'm just going to sit. We got a furnace running so there's sound, but I'm just going to sit and listen and just let the camera roll and I don't know, let's see what happens. I've been sitting here for a while. Nothing going on. Something just moved behind me. Jeez. Something just moved behind me. Jeez. Okay. See anything? Have a look here. Oh crap, I don't know if that seat was down. Engemaw chen a thut nu chuan a thutna hnunga caution chu ama in a lo che a Phil coach pawh hi a hnunglam atanga pottu a awm ta tlat mai hepa hi a huai ve hrim a thilton hi ala ne pati deuh te pawh aniang basement lam chu ala pan thlata deuh dewa heta hian zing lam dar khat a pel to ani thil hmu le hriat bel a nei mai lova ma se a rei lo kher mai. Still it's 1:25. Still haven't heard anything besides random creaking. Hello? Anybody in here? Besides the people upstairs. Okay. Well, I'm gonna look, see if this prop is still back here again. And we'll take a look. Room pakhat a lutur a thleng trep ti a chuan kawngkhar chu ama in aron in honga ani pawh hi a let chiang ve kher mai ma se a lulul ve hrim kawngkhar lam chu vakal le ngatin room chunga chuan no telem rap om deuh ti bak chu engma a hmu chuang lo ani. And we'll take a look. Come on. That's not cool. The door open.
No, the door was open. That door was closing. If anybody's in there messing with me, I'm gonna kick your ass. Jeez. Hello. Okay, I don't see anything in here. Hello. Hey. Cameras. Out. Camera. Chu mi room bul che bong ro da khom na ni om taka chon alut le a kong khar chu ama aron in kharin ani pawh hi a che boi thel nge ani kong khar dang te pawh chu ama in a in khari bur maya heta hi chuan thil omje a hre thiama atlan chuak ta ani atlan chu hian camera te atlan sana aron tlan let le a che zia hi nui za thlak lama te pawh kal lek ani he thil aton nu hian fila hian a thil ti thin ghost hunting lam hi a ban san wang ani iap khas meya chuan in hlui to tak mi ro san to a hrang nia an soi chu fia tumin akala he in hi an soi danin helai hmuna chung ko cheng thin an pa ber khalil chu eng rawin emo amana anupui fanaute zongjong atha vek nuwa ama le ama ain that ve ni in an soi ani helai hmuna hian hepa tharau hi ala leng vel ni in an soi thina I hap chuan room hrang te chu atlo kwala heti a flashlight in en kwal vel lai han tukver pakhat glass chunglam atang chuan mi hring mel ni om takin a lo bi hi a hmuta a huai sen na zongjong som khomin kongkhar chunglam chu ave en ngal pon engma chu a hulem lo مواقف بتكون الشغلة يا قاتل يا مقتول طبعا أعوذ بك يا قاتل يا مقتول أعوذ بكلمات الله التامات بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بكلمات الله بسم الله الرحمن الرحيم trong tai na cham mol chungin in chung hun hrang te chu a en kwal zela tukver teron in hong thutin kongka te pawh chu pot tu om ang main a in khari dur mai ani I hap hian he in chhuwa san hi tha in a hreta a he in chakami in ro san ve thawa chuan akal le a ma se khalila thla hian ala zui zel ni in alang شوفوا زي ما أنا شفت لسه مش داخلين جوا صابني وجع راس كبير هيا خلينا نحكي شوي مع الجن بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بكلمات الله التامات أعوذ بكلمات الله التامات أعوذ بكلمات الله التامات بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم chu in chu fang kwal le in dar thalang ma a thilak fu chuan multhi a tiding du nge mai flashlight in en chu slow motion a lak chuan a dar zone a chuan khalna thla chu alo lang ve ani chu arap thlak nge mai tual that tu le ma nin nu na ngei po la tu thla han hu chu arap om dana dang khopang nang nila ingtin nge I om ve ang le papakhat chu in hlui siam thatura roi ani a hepa hi thlamuang taka na thoka a om lai chuan thom danglam tak chu in a chuan a hre tamaya ramsa eng emo lo lut ni a ringin phone camera on chungin thom omna lam chu en fia tur chuan avakala room hrang te en kwalin thom siam tu chu hmuh tumin a hrut kwal vela
hete akal vel hi in hnuai chuk tlak na kongka a thleng chu mihring emaw ramsa hmuh tum chuan atum lo lutuk mai atong ta in hnuai thimrup atanga kailon a chuan boruak adang veka thok le khata light eng thalai chu a pheta zuk mai chu pa chon a phone thlawin in saseng atuma a phone chuata let reng chu eng emon hian a her chet atlat mai engma hmuh thei om si lo he video hian alo capture vek boxi ani Hello? The heck is that? Hello? Who is it? chu pa chu phone la tur chuan lo kir la in voi khatma he ina hathoka akal le to lo thu asoya he in hian thlarau eng emo chen chil tu anei ni a angai ani don paramo chuan in ruak thatak tlom taksi lu atur a hmu chu alom hle a ma se he han chan thatak alo nei reng mai hun eng ma chen a chen hnu chuan thom danglam tak tak a thatan ta a athil da le atar moi vel te chu a om dan ama a lo in hersanin athil da te chu a da lo na hmuna ama in alo om san ta fo mai zana te po thom hria in amut na ruma chuan ana zual bik ni in asoi ani asoi dan chuan tum hni ngot chu zana amulai chu na ring takin atihara ama chawa cheng ani awangin makpo ati hle ani zana amu te hi abula mu ve an om tlat hian a hra thina amut pa a an chet kwal vel te hian a tok thin ni in asoi ti chuan a then om hnai vai te chu he in lu chan chin hi azot ta a an ni chuan he in a hian ril boi pakhat ti to ti mingpu a cheng thin a don paramo butna khum nge a chuan a thi atanga kar hni hnu vela aruang hi an pu chau alo ni a he thu a hriat hnu a phei chuan don paramo le a apartment chu Twitter lama alar ta hle a ti chuan video siamin a in chung chan chin chu a follower te hmu thei turin a tlang zar ta thin ani Twitter a chuan a follower tingen angin a live a in chung room sang chu a fangkola chuta chuan Thilmak tak le rap em mai chu alo lang ta ani las cosas y lo otro que encontré nuevo fue como un hueco que hay en la parte de afuera. Por la parte de la terraza hay una especie de hueco que no sé a dónde va y se los voy a mostrar. Hlauhawm em khuma thil dum zun mu kha en thale chin hang o hei hi ama po in a hrelowa anu a bedroom a alu le ero chuan he thil hi alo om le ta hau lo ani hei hi video alang zo hnu vek a chau a hmu a akhuma lo om hi arap omin multhi chu ading du hle ang le ama don paramo in zana athil lo ton to zong nen chuan he video alo lang hian a channa a pe chiang hle ani ka channel te in lo thlir wangin in chunga kaloma min lo subscribe in min lo like ve nge don ania